Awle min lo ngaithlatute in zavaiin chibai ka rawn buk cheu in lo dam that ngei ka beisei. Zanrei story chapter hri kan ngaithla dawn nia aw. Story kan ngaihthlak hmain like te, share te, subscribe te kan lo ngaipawimawh leh theuh dawn nia. Zingah vawi khat Mamin min rawn kai tho a, thawmhnaw engmah ha lo a, kekawr te pawh ha lo a, ka lo mut tuk atang khan vawi khat mah min kai tho leh tawh lo a. Min kai tho tur hian ka beisei viau thin a, mahse ka beisei erawh a thleng lo. Mahse zingah hian ka mu lai hi min rawn en zeuhin ka hria a, zingah thawh karsat avang hian kei aiin a tho hma thin a, tuk khat chu Zing Darli bawr velah ka zun chhuakin min ti harh hlawl mai. Eng pawh ni sela Mami ka room ah a lo kal nge kal lo hriat nan hrim hrim pawh ka phone camera hi kan set teh ang tiin ka phone camera chu a ruk te in ka room kawngka lam hawi zawng chuan ka set ru ta a ni. Ka zun zawh hnuah chuan kei erawh chu ka muhil leh zui ta mai a. Ka pi in Mami khawngaih u Valpuia la tho lo mi a? A tih thawmah chuan ka harh zawk a, sana kan en chu dar sarih a lo ni der tawh mai. Kei pawh chu ka mutna atangin ka tho nghal vat a, ka phone chu la in choka lamah ka chhuak phei a, Mamin thingpui min lo thlit vat mai. Thingpui ka in pah chuan ka phone chu kan check vel a, ka camera set chu ka thangkam chu awk nge awk lo tiin kan en vel chu Mami chu ka room chhungah chuan a rawn kal ngei mai. Dimtea kawngkhar hawngin ka room lamah chuan a rawn lut a, min tih harh hlau takin ka kiangah chuan rawn kalin Dimte in ka chalah chuan min lo kiss cheuh mai. A mak ka ti khawp mai, ani hi min kai tho tawh ngai miah lo ka lo ti a, mahse min lo kai tho duh tawh lo a lo nih hmel. Tukṭhuan kan ei lai chuan Mami nga tinge zingah hi min kaih tho ngai tawh miah lo va, zingah kaih thawh loh chuan thawh ka hre lo ka tih ka tih kha. Mami chuan, A haw lutuk Uvalpui in thlahrung a nih kha. I mutui thei lutuk a, ka khai tho duh lo che a nih kha. Thil tih tur pawimawh te awm te nih loh chuan pawimawh awm te chuan ka kai tho dawn lutuk che, lungngai reng reng suh. I beng bulah ring tawkin bengchheng ka rawn siam ang aw, i tho ngei ngei ang. Ka pi leh ka pu te nen chuan kan nui dar dar a. Inrinni a nih avangin inrin tina inrinni tina rawn kal thin intifaitu leh puan vel te su tura ka pi in a koh thin chu. Tukṭhuan kan ei lai chuan a rawn kal a, ka pi chuan vawiin chu kan in nia uluk deuhin tifai ila room zawng zawng tifai ila a valpui room pawh tifai sak la tha ang a ngai lo ti mahse vawiin chu han tifai tak sak ve tawh teh kan room zawng zawng nen mami room te mikhual room zawng zawng nen vawiin chu tih insuk lampang a ngai lo bawk a insuk tur lampang a tam lo bawk a. In a kim thei ang berin kan tifai dawn nia ka pi chuan a lo ti mawlh mawlh a. Mami chuan, U Valpui vawiin tih tur a nei nge nei lo? Ka neih pawh ka hre lo, i nu leh i pa ten chhuahna tur pawimawh te an nei nih loh chuan. Ka pu chuan, A vawiin chu chhuahna tur pawimawh em em a awm pawh ka hre lo ve a lo ti vat a. Mami chuan, A nih chuan U Valpui, vawiin chu thalai kan hnatlang dawn a. Blanket kan suh dawn a lo kal ve la. E taka nu, blanket suk tur kan nei ve em? Rizai suk tur tih vel kan neih ve chuan chung te chu kan thawh chhuah pui nghal bawk ang a. U Valpui vawiin chu rawn kal ve mai mai rawh. Ina lo awm ngar ngar ringawt ai te chuan a nuam te pawh i ti zawk ang. Bakah hei leh chen hi kan vengah kan hnenah te pawh i awm ve tawh a. Kohhran lamah te pawh hian inhmang ve la, tlang nel ve la. A, mami a, keini ang driver ve satliah mai mai tan chuan Kohhran vela han inhman te chu nia ka chak ve lutuk a mahse ka zak ve deuh thin a. Mami chuan a ho em mai zahna tur a awm lo. Ka pi chuan e Khaivalpui zak duh reng reng suh. I inhman ve duh phawt chuan inhmang rawh inhmang rawh. Chhun lamah hnai thawk a zan lamah te chuan i awl a, tin inrinni tih te Sunday tih ang te chu a chhuahna tur pawimawh te kan nei lo a nih chuan i awl vek bawk a, i duh hawi zawng zawngin i leu kual vel thei alawm. Kohhran tha laia inhman te chu i duh phawt te chuan chu tluk a tha awm hleinem. Nakinah han inhmang chho la, ngaihzawng te pawh tha tak te pawh i hmu mai thei asin. Khawpui nula, nupui tura i hawn nalh mai chuan aw, i chhungte leh inkhawmi te ho pawh an lawm viau ang. E, Khaivalpuia chu motor khalhin Aizawl lamah a awm a, khawpui nula rawn thing haw nalh mai an ti dawn che ania aw. Chuvangin han inhmang ve la, i hmel duh zawng tak te pawh chung thalai te zingah te chuan i tawng mial mai thei asin, ka pi chuan a lo ti a. Mami chuan, Ka nu hi a, U Valpui te chuan ngaihzawng a nei tih a hriat vek tawh kha, tunge kha bialnu hming pawh, tunge U Valpui bialnu hming kha Kim, Kim tih lampang. Kimkimi, aw Kimkimi mawle. Ka pi chuan. E e e, ngawi teh ni dawn tak e, Valpuia chu ngaihzawng kha nei ve ran tak e mawle. Ngawi teh hei kan bulah lei awm rei ve tawh si a, i bialnu pawh lung a leng ve thin viau dawn a nih chu. Marawh chu tunlaiah chuan phone hmangin engkim a inbiak thei video call nen lam a tih theih tawh a, a zia tak te pawh a awm ang chu. Engtikah nge nupui neih zai te i rel dawn reng reng a, i nupui neih hunah te chuan a sawm te pawh min sawm ve ang chu. E khai, nupui neih tur ka hmuh te a nih ngai chuan sawm dawn teh reng mai inchhungkaw in lo kal ngei ngei tur a ni ang. Ka pu chuan, E khai Valpuia'n nupui a nei dawn a nih phawt chuan a nupui man chu ka tum sak ngei ngei ang. Hei, ka driver tawh te zingah pahnih pawh nupui nei tawn awm a, a dang hi chu pa tawh te an ni a. Tlangval ka chhawr a mi pahnih chuan nupui an nei tawh a, nupui man tur ka tum sak ve ve a nia. Nang pawh nupui nei dawn a nih vaih chuan i nupui man tur chu ka tum sak ngei ngei ang che. Ka pi chuan, Chhim lam mite nei ta daih mai se le, i tum sak thei dawn tho em ni? Chhim lam ho chu an man a to thei teh mai nia aw. Enge kha belpui lian pui pui te a ngaih thin kha. Ka pu chuan, E khai, chhim lam chu nei lo tur a ngai ang. Chhak lam a nei ang, chhak lam a nei tur a ngai ang, a ni loh pawhin thlang lam a nei tur a ngai ila, chhim lam chu nei lo se la a nih loh leh. Hmar lam tal a nei tur a ni ang. Mami chuan, Oi oi oi, hmarcha ngam lo ropui si, hmar lam nei chi ni lo. Hmar lam pang chuan e hmarchan ngam lutuk a, hmar bai tih vel te an han siam ang a, thak zet zet khan an siam ang a, a ei ngam lo ang, a lo ti a, kan nui ho dar dar mai. Chawte kan eikham chuan Mami nen kan chaw inna te kan ti fel a, Mami'n min sawm luih tak tlat avang chuan thalai hnatlanna lamah chuan kal ve turin ka inbuatsaih a. Mami chuan, U Valpui, Hei ka blanket chu ka la chhuak a, a nute blanket pakhat ka la chhuak bawk a, nang eng nge, eng emaw tal rawn thawh chhuah pui ve rawh. Ka hre lo mami, a eng ka ri zai saw mi kan ken ang? Nge ka blanket saw nge a pahnih sawn nge? Ka room lamah chuan ka lut a, mami chu ka room ah chuan a rawn lut ve a, chutah mami chuan ka beng bulah chuan zanah saruak leh inhawng sia sa in i mu ziah si a, chuvangin eng eng emaw te pawh a kai anga a bal ang. Chuvangin i blanket leh i rizai hi pahnih hnih in su ila, a dang chu a spare chu kha helai khan helai wardrobe chhungah khan a awm vek kha, kha kha zanah chuan i sin mai dawn nia. Bakah khaw lum sia puan sin vak pawi duh dawn a mi? Khawi a pahnih hian keng ang? tiin Mami chuan ka khuma ka blanket leh ka rizai inthlep chu a la a. Kan kal dawnah chuan ka pi chuan kan motor in ken dawn tho tho chuan a harsa lo bawk a kha Mami, kan rizai lian pakhat hi keng tel ru. Mahse in rawn ti bo palh hlauh ange in ken ho zawng kha chhin che ula, pakhat suk manah engzah nge in tih reng reng a, aw nui dangah pawh nu kan suk tawh thin kha i hre tawh lo mi? Aw su tawh mah ula man engzah nge in chhiar ka hre hleinem ka theihnghilh tawh. Mami chuan, Pakhatah zan eng ka hre tawh bik lo, ṭhalai hruaitute an hria ang kha lampang kha chu. Ka pi chuan, E Mami, Mami lo ding teh lo ding teh, kha eng pawh ni sela in kohhran ṭhalai hruaitute hnenah chuan, kan kohhran ṭhalai hruaitute hnenah chuan ngei hi rawn pe la, Ka nu in chhun thil eina tur ka lo tum ve ang a tih i rawn ti dawn nia, tiin ka pi chuan Mami chu cheng sang khat a pe a. Ka pi leh ka pu te hi Kohhran lam ngai pawimawh mi an ni a, an nun pawh a tluangin an kianga awm pawh a hahdam a, an fel khawp mai. Tin, Kohhran lama thil pek thawhlawm han thawh chungchangah te pawh an thil phal lo va, tiang lamah phei chuan entawn tlak tak an niin ka hria. An neiin a tlin ve hrim hrim chu thuhran ni se anmahni hi mi uikawm lo tak hi an ni ve hrim hrim. Chutia blanket te rizai te su tura hna tlang tur ta chu lui lamah kan kal turah ka lo ngaih laiin picnic spot lamah kan kal ta daih mai. Mahse picnic spot kan kalna hmunah chuan tui a lo tha em em a, Mami chuan ka tlang nei loh hlauin a thiante hnenah chuan min inhmelhriat tir zung zung hlawm a. An fel hlawm khawp mai. Hnatlang tura kal mi sawmnga vel kan ni a, kan thahnem ang reng khawp mai. Branch pumpui kan ni bawk a, a awm ve tho in ka hria. Kan tih tur te kan tih zawh tawh hnuah chuan chaw ei hmain thalai hruaitute chuan mipa ho hmeichhe ho pawh ni sela, Inkut elh competition siam ang u, arm wrestling competition ti lawk ang, intihhlim nan ve hrim hrim. Vawiin chu enge intihhlam nanah kan buatsaih ang aw kan ti a, tih tur a vang lutuk a, thil chi hrang hrang kan ti nasa tawh lutuk a, marawh chu tui hleuh pawh kan duh chuan kan ti leh tho ang, mahse chumi hmain arm wrestling competition kan ti lawk ang a. Mipa leh hmeichhia champion chu Mister and Miss Today ah kan puang ang, tin thalai hruaitute chuan arm wrestling competition tih a nih tur thu chu an rawn sawi lauh lo va. Mami chuan, Valpui tel ve rawh aw. Ah, Mami a ti chi ngawt dawn a mi, kei chu helaiah member pangngai pawh ka ni ve si lo va. Ivan a tak e aw, inkhuaah thalai member KTP member i ni lawm ni? Inkhuaah KTP member i nih chuan helaiah pawh member i ni ve ang a ni mai. Heti nge mawni le i inthlahrun duk zel, inthlahrun tur a ni lo, a ho lutuk. I chak dawn ropui sia maw tumah hian hneh lo ang che. Ah, mami a zahthlak. Kha, Mister, Mister today Mister tur te ti leh nghal a zahthlak. Ka hming te kan vai a hriatah khan a puang dawn, an puang awm se lo chak ta ila. Aw i chak zawk an puang ang chu, Mister i lo nih pawhin eng nge pawi? An rawh an chhiat loh hlawm em hi, an star sup sup mai ang che. Nui deuh sei chung chuan mami chuan a ti a. Dah tha lai hruaitute chuan, Umm, hmeichhe ho khan in thiante mipa kha rawn thawh chhuak ru le, tu fans nge in nih? Rawn tangkhawm ru, rawn tangkhawm ru, rawn support ru, Mami leh a thiante chuan, Keini chu Valpuia, keini chu Valpuia tiin ka bulah chuan an rawn kal khawm a. Hnatlang hrim hrim zingah hian mipa aiin hmeichhia an tam zawk a, hmun thuma thena hmun hnih chuan ni bik em em lo mai thei amarawh chu han en hrim hrim pawhin hmeichhia an thahnem zawk tih chu a lang reng mai. Mamite thian ho pali chu Keini chu Valpuia fans, keini chu Valpuia fans tiin ka banah chuan min rawn kai a. Arm wrestling chu kan han tan a, kan han intum kual kan han intum kual tak hnuah chuan a tawp a tawpah chuan champion ber chu keimah ka ni ta. Thalai hruaitute chuan e khaih a vawiin chu kan member te tan lak kan va ngai ve le, kan guest member berin champion nihna a hauh tlat mai a, chutah thalai hruaitute zinga pakhat chuan Mami, i u chu tu maw hming? Lalrindika nih hi Lalrindika, Valpuia. Umm Valpuia tih kha chu kan hria a, Lalrindika tih tak kha kan lo la hre lo a, umm eng pawh ni se vawiin atang chuan kan zingah tlang nel taka inkhawmna lamah te biakin lamah te pawh i rawn tel zel kan beisei dawn a nia aw Valpui. Kha, lawmman i rawn dawng ringawt dawn leh nghal a. Mami chuan, Hemi zawh tuihleuh intih sia kan ti leh dawn a, tuihleuh pawh, tuihleuh i thiam em u Valpui? Thiam ve e a, tuihleuhna na na te chu. A nih chuan tuihleuhna pawh tel leh ngei ngei ang che. Ui, lo kal teh u thian te u, u Valpui hi tuihleuhna kan tel tir leh ngai. Malis ang, malis ang. Hei Mami, a chi loh chutiangin in malis a chi lo ania. Mi zingah khan thil ni lo lo te kha lo chhuak leng a, a tha lo. Mami chuan nui a, Eng nge chhuak mahse pawi i zak a mi? I hriselin i infit tha tihna ni mai lo. A ngai lo Mami ka duh lo. Mi zingah chuan in malis tih vel kha chi loh. Kha, i duh leh ka kut hi nangmah malis rawh. Mami chuan ka kut chu a hmet niap niap a. A thiante pawh chu rawn kal ve in fiamthu in ka ban vel te ka dar vel te chu min rawn hmeh sak a. Umm, arm wrestling ah pakhatna a ni tawh bawk a, tuihleuh ah pawh pakhatna a ni leh ngei ngei ang. Pakhatna pahnih nih a nih chuan zan inah kan lawm ngei ngei tur a ni. Mami chuan lawm chiang ngawt ang, kan inah rawn kal khawm ang cheu kan inah kan lawm dawn nia, kan party dawn nia tiin Mami pawh a lo phur khawp mai. Midangte hriat loh ah chuan Mami, Mami hnenah chuan, Mami ngati nge in thalai hruaitute zinga mi khan I u chu tunge hming tih khan i u tih a rawn zawh daih che a. Mami chuan aw, midang bulah hian kan driver ka pa driver ka ti lo che. Ka u ka cousin a nia tiin ka sawi vek che lawm lungai mah ti che. Tlangnel taka mi zinga i awm ve te ka duh a, chuvangin kan driver tih a sawi che ka duh lo. Mami chu ka en ngawih ngawih mai. A hmel that ang bawkin a rilru pawh tha a. A nu leh pa te fel ang chiahin an fanu pawh fel. Mahse chutih lai karin kei lah in ka lo ngaizawng ru em em tawh mai si a. Ani pawh hian engmaw chenah chuan min ngaizawng ve tho niin ka hre tho nain. Mahse a chang hi chuan ama mi zia ve hrim hrim ni te hian ka hre thin a, ka ngaih te a tha lo leh deuh thin a. Reilote ah chuan thalai hruaitute chuan umm tunah chuan hmeichhe lam kan ti ve tawh ang. Hmeichhe lam kha rawn kal khawm rawh u le, an ti a. Mamite thian ho zinga mi, an zinga chak tur ber ni an hriat chu Mamite thian ho chuan thawh chhuak ve in, a hming erawh Jerusalem Thari ni a, Athari tiin an ko ve thung. Athari chuan, Ui, U Valpuia tha han hawh lawk ka van duh tak e aw. Mipa tha tlem tal chu ka van duh ve tak em, pakhatna nih ka duh. Tiin fiamthu a thawh a, a nui a. Kei ho pawh chu kan nui dar dar mai. Mamite thian ho chuan a thar lungngai reng reng suh. I tumpui tur te ho chu en ta che, pakhatna i ni dawn chiang lutuk. Enge gym ah te i kal ve kha, khawngaih exer lakna zawng zawng te kha awm zawh. Lungngai mah ta che, lau mah ta che tiin an lo fuih ve sauh sauh va. Nakinah chuan hmeichhe arm wrestling chu han ran ve leh a, Mamite thiannu a thari ber chu a tawp berah chuan champion nihna a hauh ve leh ta. Thalai hruaitute chuan, Umm, eng pawh ni sela kan champion te pahnih kha nakinah lawmman te kan hlan dawn a, tunah tuihleuh mipa kan ti ve leh ang a, hmeichhe ho khan tuihleuh kha kan ti ve dawn em? Hmeichhe ho chuan, Ah, hmeichhe ho chu a ngai lo, mipa ho khan tih se tawk chiah an lo tih avangin, Umm, mipa ho chiah kan ti ang. Mipa ho kha tu tu nge tuihleuhna chhuak tur kha le rawn in rawn kal khawm ru le tiin an au leh a. Mamite thian ho chuan tel tura min tih leh tlat avangin hreh viau mah ila ka thawmhnaw chu ka inphelh ta nge nge. Underpant lawnga kan ding tang phei chu. Hmeichhe ho mit chu ka la deuh riauin ka hria a, ka ngaihbel nge ni? Ni e, han en reng rengah chuan a sek nalh pawl tak chu ka ni ve in ka hria. Nalh ve tak tak te pawn awm a, an ni ho chu gym ah an kal a nih hmel. Keini chu gym lamah ka kal ve lem lo va. Pathian min pek pian sek nalh tha tak mai ka nei a, hna kan thawh nasat avang te, ka lo inkhelh then avang te a ka nei a ni a. Lehlamah chuan a chhuan pawh ka chhuang ru ve viau mai. Swimming pool ko tlangah kan din tlar thap lai chuan Mamit thian ho chu ka hnungah rawn kalin tel tur ho zingah khan i sek nalh ber a nia, U Valpui kan ṭan ber che, pakhat a ni leh ngei ngei turin aw, ṭang ṭang ngei ngei ang che, ṭang sauh sauh ang che, inthlah dah miah suh ang che, tiin hnung lam aṭang chuan min rawn fuih sauh sauh mai. Ṭhalai hruaitute zinga pakhat chuan, Umm. Whistle hi ka ham anga, hemi ka ham veleh ah hian tui a inzuang lut nghal anga, tichuan a piah hmawr tawp thleng hmasa ber pakhatna kan ti dawn nge let leh kan ti dawn. Midang ho te chu an rawn a, midang ho chuan a dung vawi khat hleuh phei ringawt kha chu a tawk lo vang, mipa tanah chuan let leh rawh se an lo tih avangin umm kawi khat a nih chu, a tawp in va thleng anga chuan in let leh anga in bul tanna helai hmun rawn thleng leh hmasa ber kha pakhatna a ni ang an ti a. Tichuan tui hleuh chu kan tan ta. Theih tawp chhuah chuan kei pawh kan tang a, ka vanei a siamin pakhatna ka ni leh ta hlauh mai. Thalai hruaitute ho chuan nui dar dar mai. E, khai a vawiin chu Mamina u a rawn hruai chu a, kan member mipa ho a dah nil vek ringawt mai a va han tih chi loh tak e aw, an ti nang nang hlawm a, an nui deuh dar dar mai. Thalai member mipa ho te chuan. Khai a, kan guest member a ni sia, a tlang neih loh kan hlau a kan hlak khem mai mai nih kha, kan ti tha duh lo mai mai nih kha pakhat a nih tir kan tum vang hrim hrim alawm tiin an lo fiam let ve a. Thalai member ho chu an zinga awm, an zinga tel chu a nuamin kei pawh ka tlang nel khawp mai, ka tlang nel nghal khawp mai. Tlai lamah chuan thalai hruaitute chuan, Umm. Lawmman kan siam ang, lawmman siamna hun kan hmang ang, an ti a, lawmman an han siam a, intihsiakna kan nei apiangah khan lawmman pakhatna tur cheng zanga an ti a, arm wrestling a pakhatna pawh cheng zanga, tuihleuh a pakhatna pawh cheng zanga, cheng sang khat ka dawng ta ringawt mai. A tharin arm wrestling ah cheng zanga a dawng bawk a, umm vawiina kan mister leh kan miss te chu. Tlangval a rin dik a leh nula Jerusalem thari a thari te an ni e. An han ti chu kut an beng dar dar mai. Thalai hruaitu thenkhat te chuan kan Mister leh kan Miss chu an pahnihin an nalh dun bawk a an van inhmeh tak e aw. Inngaizawng zui lo lo se tha ang. Mami, i ka zen chu. A thar nen khan inngaihzawn tir rawh, an inhmeh dawn lutuk tiin thenkhat chuan an rawn fiam a. Mamita thian ho nen chuan kan awm ho zel a, Athari pawh chuan min nel ve min nel chho ve ta khawp mai. Intihhlimna lampang te kan zo va, chaw ei turin kan inbuatsaih a, thalai hruaitute chuan Aw le engpawh ni sela, nu leh pa ten pawisa rawn pai tir vawiina kan hnathlanna tur atana pawisa an rawn pai tir zawng te kha rawn kal khawm teh ule an ti a. Mami pawh chu kal ve a ngaih avangin engpawh ni se Uvalpui ka va kal ve lawk ang tikhan a thar te nen khan lo awm rawh u. A thian dang te pawh chuan aw keini pawh kan kal ve ngai alawm mawle, kan thawh ve zan an lo ti a. A thian dang te pahnih pawh chu An kal ve a, Athari nen chauh chuan kan awm ta. Athari chuan, U Valpui, vawiin chu i rawn kal fuh kher mai a, kha lawmman pahnihna pahnih lai i dawng ringawt mai a, kan member zawng zawng te i dah nel vek mai a, a hrim hrim a, i taksa te kha a van nalh reuh em em i chak bawk sia, nang hi inkhaw lamah exercise i la tha ni maw? A, exercise la tha tih lem ah nia khan khaw lamah chuan hna kan thawk nasa thin a, bakah inkhelh te kan uar bawk a, tiangin a hran pai exer han lak chiam chu ka nei em em bik lo. Mami te nen hian engtia inchhung nge in nih a? A, ngawi rawh chu lampang chu Mami hnenah lo zawt rawh. Nga ti teh daih nge? A thari chuan a ka zawt ve mai mai che. I hmel hi tha reuh bawk sia. Mami te nen pawh inchhung ni awm tak pawh in ni e. Ani lah hmel tha bawk sia. Mami hi a nu leh pa te hian hmel tha hrim hrim bawk sia. Entei hria em? Unaupa neih hi a chak ve thei lutuk a maw pianpui unaupa neih hi. Kan bulah pawh hian a sawi ve nasa thei lutuk kei nei ho hi chuan nuṭa kan nei vek sia. Ani hian nuṭa hi nei ve lo a, a aw thu hi a sawi a sawi ve thin a. Hetiang a i rawn awm chu ni pawh hlim ngawt ang chu. Nia, a hlim thin khawp mai ani pawh nuam a tih thu te hi a sawi ve thin a. Kei pawh ka lawm khawp mai kan lo ti ve a. Chung vel atang te pawh chuan a thiante zingah pawh Mami chuan an driver ang mai maiin min sawi loin aman ka bula sawi ang khan. A unaupa ang tak takin an driver te hnen a thiante ho hnenah pawh chuan min sawi niin ka hria a, ka rilru a hlim veng veng mai. Chutia kan titi malh malh lai chuan Arthur-i chuan, Ui, ka ngei lutuk ka mitah thil a lut, tho mit chhaih nge? Ka ngei lutuk u Valpui, min lo en sak lawk teh. Arthur-i mit chu kan en sak a, engmah ka hmuh mai lo vang chuan Arthur-i chuan, Ui, ngatinge i hmuh lo chu, a na helamah hian min kam, ngawi teh ka mit hi han ham teh. Kha ka rawmawl hi tihian ka dang ka rawmawl chhanah hian ham mai rawh. Engtinge ka ham dawn? Aw tikhan i rawn ham vak anga chu chu ni mai. Athari mit ka lo ham sak lai tak chuan Mami te ho chuan rawn kir leh a. Tia Mami'n Athari mit ka lo ham lai a rawn hmuh chu a rawn kal chu a rawn kal mek lai chuan a ding deuh dat a. Mak a tih hmel khawp mai. A awmdan atang chuan thil engkim chu ka hrethiam nghal mai. A rin loh leh beisei loh deuhin Athari nen chuan kan lo in close mah mah a ti a nih hmel. A hnu deuhah chuan chaw kan ei zui ta. Chaw kan ei dawnah te chuan Mami chuan min be tha duh ta hauh lo mai. Arthur erawh chuan min close telh telh a, chaw pawh Arthur nen chuan kan ei dun a. Arthur chuan, Ui, u Valpui vawksa thau hi ka ngam lo reng reng kha, a thau ho hi nang nangman la vek teh. A ti bak hi ka ei peih lo pa, ka ril ṭam vak lo, thil eng eng emaw ni. Ei neuh neuh kan ngai lutuk a, ka ei peih vak lo, ka ril pawh ṭam vak lo a ti a, sa thau ho chu ka thlengah chuan a rawn dah deuh hmawk hmawk a. Nu deuhah chuan Mami chu rawn kalin, Valpui vawksa thau hi ka ei ngam lo. Kha, ei rawh. Ka thleng a rawn dah tum chu Mami, ka ngah tawh lutuk. Midang pe ve tawh mai rawh. Ka ei cheng em em lo vang. Hei a tharin min lo pe teuh bawk sia. Chutia ka ti chu Mami chu lungawi loh hmel zet chuan a thiante pahnih thutna lamah chuan a phei leh ta. Mahse Mami lungawi lo chu a thari chuan engmah a hriat loh hmel a. A hria ang tih te pawh ka hlau ang reng. Chaw kan ei chhung zawng chuan Arthur nen chuan kan titi malh malh a, a awm danah chuan Arthur-i pawh chuan min iai loh hmel khawp mai. Mahse kei erawh chuan Arthur-i chu ka ngainat zawng a ni lo va, ka rilru erawh chuan Mami ringawt mai chu awm zawk. Tlai haw hun a lo ni a, kan motor ah chuan Mami thian ho te pawh an rawn chuang ve ta vek a. A hnung lai takah Arthur-i chu a thu a, Arthur-i chuan darthlalang atang chuan min rawn en min rawn en mai. A chang chuan kan inmit leh mit a intawng siah thin a, kei pawh ka lai ve deuh lek lek mai. Biakin kawn kan thleng a, Mami thiante ho chuan tah hian kan chhuk mai ange, engtin nge zan in chu kan lawm an lak chu kan lawm dawn nge dawn lo? Tin Mami thiannu pakhat zawk chuan nui deuh chung chuan an ti a, Mami chuan lawm ang u lawm ang u, kha a tharin lawmman a la ve tho bawk a, zan in chu kan inah lawm ang u, kan inah rawn kal khawm ang che u, kan vaiin kan inah kan lawm ang. A lawmna lampang chu keiman ka lo buatsaih vek ang, Mami chuan a ti a. Athari chuan, Zan inte chu chi dawn a mi, Mami? Zan inte chu inrinni zan a nia, inkhawm zan a ni sia. Kar leh lamah inkhawm lo zanah ti zawk ang u. Inkhawm zanah chuan inkhawm ve te pawh mawi alawm. Nia, pawi chuang miah lo kar lehah inkhawm loh zanah. Kan ti dawn nia, ka lo ti ve a. Chutah Athari chuan, U Valpui, vawiin i rawn kal ve avangin ka lo awm khawp mai. Mami, i u hi lo duat hle ang che aw. Chuan, lo veng tha hle ang che. Ka Romeo, ka Romeo turin ka duh mai thei a nia, inti zei deuh chuan a ti a. A banah chuan, U Valpuia ban puamah chuan an hmer deuh salh a. Nui var varin Athari pawh chu kal a, thiante ho nen chuan kan inthen darh ta. Mami nen chuan in lam panin kan haw ta. Mami chuan vawiin a lo kal chu. Kal fuh i inti awm cher cher mang e U Valpui. Nia, kal fuh ka inti ve khawp mai kha, pawisa cheng sang khat lai ka dawng bawk sia. Bakah a lawmman dawn kha chu thuhran ni se, in branch KTP ho kha an kianga awm a nuam ve hrim hrim an fel hlawm bawk sia. Tin i thiante ho pawh Ka nel lo viau na chuan fel hlawm ka le. Mami chuan, Nia, kan thalai hruaitute hi an fel bawk sia, tin member ho te pawh an fel a, khati kha chuan i zawng chhang ziah tawng a, ni dangah pawh ka hre lo le. Zawng chhang viau mai la nangmah min hruai duh lo te chuan keimah te chuan ka tel ngam tawp nang, ka kal tawp ngam nang. Mami chuan, Ka hre lo le, ka ngaihtuah ang, ka hruai leh ang che nge hruai leh lovang tih chu. A hrim hrim a, thalai hruaituten min koh lai khan a thari nen khan enge khatiang khan in lo awm velna chhan kha? Aa, engtin mah kan awm hlei nen Mami. Ka mit a mim a tia a mit mim kha kan en sak a engmah ka hmu mai si lo a, engmah ka hmuh si lo chung ka hmu lo chung khan a la na ti tlat a, min lo ham sak mai te tia a mitah khan ka ham alawm. A mitah ham tum khan a hmuiah khan i ham tel a ni lo maw? A van awi awm lo tak e aw. Kan piah velah pawh midang an awm ve vek kha engtin nge chutiang te ka tih ngam mai rin. Bakah chutiangin u thiannu kha engtin nge ka fawh ngam ri ngawt anga Mami. Mami chuan. Ani leh kei hi ni taila min fawp ngam angem? Ka hre lo le, fawp ngamin ka ring. Valpui zeh miah loin min lo hrilh teh. A thar i khai duh tiraw? A van awm ang lo tak e, aw mami, enge chu chu engvanga min zawt ngei nih le? In awm dan velah khan in induh tawn tih ka hria mai. A hrim hrim a kalsan dawn velah che min kalsan dawn vel an tih dan vel che te kha. Valpui vawiin chu i lo kal ve vangin ka lawm lutuk tih khan i banah khan hian an ti vel a, ui! Awm dan kha e ka ei thlawt lo. A thari chu dik tak chuan kan thiannu hi chuan inangin keimah hian ka ei vak lo a awm dan vel hi. Hei inlak zei hi tum thei lutuk a maw? Keini midang ho te chu tihian kan awm awm hian kan awm pawp pawp a, inlak zei tum em em pawh hi kan nei lo. Mahse ani ve thung hi chu inlak zei hi tum vel kual vel thei lutuk hi a chang chuan ka ngei ve deuh hlek thin a. I thik tihna a ni maw? A, ka hre lo le, a ni maithei. A ni leh mami, zawhna ka zawt veng che. Zep miah loin min duh tiraw? Mami chuan, U Valpuia hi a, i van ho tak. Enge chutiang zawhna te min zawh a? Ka u lo min inang te chu. I hria em ka thiante ho bulah pawh khan maw ka u ka cousin nia ka ti vek a. Ka kan thalai hruaitute ho zawng zawng pawn ka cousin angah ka u ang an ngai vek che a. Chutih lai karah thiante ho bulah pawh ka u angin ka hrilh vek a, ka u i nih angin ka hrilh vek a. Chutih lai karah kan lo inngaihzawn daih te chuan engtin nge ka thiante ho pawn min ngaihdan a mak dawn lutuk asin. A ni leh nga tingei thiante ho bulah te khang midang ho bulah khan ka u tih reng reng a ka pa driver ti ve mai la. A ho lutuk aw Valpui. U neih hi ka chak thei lutuk a, u mipa neih hi ka chak thei lutuk a. Ka thiante ho kha chuan u mipa an nei vek a maw? Vawiin kha chu aw. Ka van tang tak em, a hrim hrim mai chak bawk sia. Bakah tui hleuh te kha i van lo thiam em em. I pian te lah kha aw a nalh bawk si. Ka thiante ho te pawh khan i hre em? Kan thalai member ho gym kal sek pui pui a ho ai kha chuan nangmah kha i nalh an ti daih zawk a nia. Vawiin kha chu aw a dik tak chuan a ruk a star tu che pawh i tawng teuhin ka ring. A ho e, a ruk lo pawn min lo star hlawm se la. Engah mah kei chuan ka ngai ve chuang hleinem. Mami chuan ka hria alawm. Inkhua a bial pawh bialnu U Kimkimi nei tlat a, a hrim hrim a U Kimkimi hi a thlalak te pawh min hmuh tir ve la tha ang. Nang lah i chhe lo ropui sia, U Kimkimi pawh hi a chhe lo ngawt in ka ring. Ka thaw halh a. Mami, Kimkimi nen hian nia kan inngaihzawn dan hi a ril vak lo ka tih tawh kha. Inngaizawng lo, inngaizawng tih ang vel. Inthian pangngai aiah chuan tlemin Kan inngaizawng ve deuh ang hian kan awm chutiang vel chauh chu a ni. Chutiangin kan inkar hi nghet lutuk lo ka ti tawh kha. Mami chuan, A nih leh, i ngaihtuah ve ngai em? I ngai ve thin em? A, engemaw chang chuan ngai ngai ve thin tho ve, ngaihtuah ve thin tho ve. A ni pawn a ngai ngawt ang che. Bak a i fel bawk sia. Inngaizawng nghet em em lo mah ula, thian ang tal in lo nih pawh khan a tan chuan a nuam dawn hrim hrim. Bakah, nang chu i caring bawk sia. Nangmah pawn min hrilh tawh kha. I cousin hmeichhia te ho te i farnu te ho te leh i thiante hmeichhia ho pawhin an ngai an ngainat theih tur che min hrilh vek tawh kha. Chutiang chiah chuan kei pawh hian ka ngaina che in keimah mai ni lovin kha ka thiante ho pawh khan an ngaina nghal em em ringawt mai che a. Mahse midang hian lo ngaina ve vak lo che se kei chuan ka duh. Ka nui sup mai. In kan thleng a, Mami chuan, Inchhung luh vat vat ka chak, i chanchin kha a nu leh a pa ka hrilh chak tawh lutuk, lawmman i lak thu te kha. Tia motor kawngkhar hawnga chhuk a tum chu a banah chuan ka vawn bet a. Mami, kei pawh hian thil hrilh chak che. Hrilh chak em em che ka nei ve asin. Mami chuan, Eng thil nge u Valpui? Ka hria a. A thari khai duh thu i sawi dawn tiraw? Min lo tihpui rawh tih tum tiraw? Lungngai suh ka tihpui em em ang che. A, a mizia te kha chu keiman ka eiloh zawng a nih avangin tikhan kan sawi ve mai mai nih kha. Nangmah te chuan i i eiloh zawng a nih ve lem loh te chuan pawi a pawina pakhat mah a awm hleinem, lungngai reng reng suh. Ka lo sawi eng amaw zan inah hian a fel nghal vek mai ang. Naktuk zan atang chuan an inah i lengin i rim nghal thei ang. Chutiang lam a ni lo Mami ka thusawi tur ngaithla rawh. Mami, i kam sirah khan nichina in thil ei them kha a kai a, chu chu mawle. Ka ti thut mai chu Mami chuan, I va han over tak lal u Valpui awi. Min ti hlau thung alo mawle. Enge hma daih te khan min lo hrilh loh. Ka thian ho te zawng zawng pawh khan Helai kai hian lo hmu tihna ni maw? Min va han hmangaih lo bik tak e aw, kei chuan ka u angin ka hmangaih che a, ka ngaihsak bik teh reng che nen. Nang chuan min ngaihsak ve lo khawp mai. Ka thiante ho zawng zawng khan tiang khan min lo hmu char char tihna ania. Ka lo awm lo khawp mai aw, U Valpui, tiin Mami chu a lut a. Inchhung lam pana kal chu ka inzui reng mai. A dik tak chuan. Ka duh chein ka ngaina tak zet che tih hi hrilh che ka duh a. Ka chunga i rilru that zia te hi ka hei lo alawm. Mahse, ka la hrilh thei chi lo che, Mami. Min ngaidam ang che, engtik ni emaw chuan eng zawng zawng hrilh tur che hian huaisenna ka nei ve mahna. Mahse tunah chuan in driver satliah ve mai ka ni bawk si a, i lakah han huaisen vak tur hian ka tan a harsa ve rih em a ni. Motor atang chuan kei pawh chhuakin inchhung lamah chuan ka lut a, ka pi chuan, Khai, chu i Valpuia chu Vawiin chu a zuk che hero viau tihna a ni maw? Chu intihsiakna lah lo man la bawk, a va han tha tak e aw, kha kha ni mai. Tel ve rawh, kal ve rawh, nuam i ti ngawt ang ka tih mawlh mawlh kha. Tun hnuah chuan tlangnel takin Kohhran khawtlangah te inhmang ve la. A helaiah kan driver angin rawn awm mah la, keini chuan kan nau tiin kan sawi mai zel che a. Chuvangin driver i nih avang te khan mi lakah te, mi zingah te, mi bulah te i lo inthlahrung te a ni ang e Valpui. Hei, Mami pawhin, kei pawhin ka u ka cousin ka ti a tih hi. Chuvangin khatiang khatiang lamah kha chuan lungngaihna tur a awm miah lo, inthlahrunna tur a awm miah lo a nia. Ka pi chuan a lo ti zui bawrh bawrh a. Tlai zanriah chaw ei a lo hun a, Mami chuan ka ril ṭam lo e, kei chu ka van ei peih ve lo, ka ei peih lo tak. Vawiin chhunah khan kan ei tlai ang reng bawk sia. A ngai lo, ngai lo, Mami rawn ei rawh. Kei pawh ka ril ṭam lutuk bik lo, kei pawn ka ei ve dawn. Ka pu chuan, E khai Mami, rawn ei ru, rawn ei ru, Valpuia pawh in pahnih hnih in rawn ei ru. Hei vawiin chu uisa ka lo siam a nia, tui dawn lutuk. Mami chuan, Ehe, pa uisa i siam maw? Ani chuan ka ei dawn chiang lutuk, uisa chu ka hmaih phal lo reng reng. Valpui, a pa uisa siam chu maw ei rawh, a tui ti viau ang. Khai a, uisa te kan hmeh dawn chu le, van phur awm ve le, hmanna tur lah chu kan la nei ve mang si lo a, tih chuan kan nui a. Mami chuan a ruka min rawn enin, Rawn nui deuh put put mai. Zanriah kan ei a, zanriah te kan ei khamah chuan ka pi leh ka pu te chu inrinni zan tawngtai inkhawm zan a nih avangin inkhawm turin min chhuahsan a. Mami erawh chuan lehkha ka zir duh tih avangin a inkhawm lo va, kei pawh inah ka awm vel ta mai mai a. Sitting room ah inkhel en a, keimah chauha ka thut laiin ka pi leh ka pu te an kalna a rei ve ang reng tawh. Inkhawm pawh an tan tawh ngei ang. Mami chu room atangin a rawn chhuak a. Valpui thingpui ka lum dawn i in ve duh em? Duh ve tho mai. Mami chu choka lamah chuan thingpui lum tur chuan a phei a. Rei lo teah chuan thingpui no hnih rawn chawiin kawrtai nen ka bulah chuan a rawn thu a. A ke chu ka mal chungah chuan a rawn kham. Khawngaih takin u Valpui min lo hmeh sak teh. Vawiin kha blanket kan chilna lamah ka ke i kham lutuk a i hre em? A ke chu kan hmeh sak vel a. Kei lah ka tlang nel ve tawh lak lo. Ka sam thingah tak chuan a ke chu kan nghat lui deuh kher a. Mami chuan a ke chu ti che ti che a, chutiang a. A innawk a innawk takah chuan ka sam thing pawh chu lo tho leh ta tual tual mai. Mami chuan U Valpuia hi chu aw i va han infit tak. I taksa hi nawk hlek ngam pawh hi ni lo. Engtin nge scooty khalh kha kan zir leh dawn? Aw, engatinge keimah min zawh daih a? Nangmah zir hun tur i sawi ang chu. I duh hun hunah kan zir mai dawn a ni. Kei chu zirtirtu ve mai che ka ni a. Nangmah thu thu lawm khatiang lampang kha chu pi ber, tiin Mami chu ka va melh zauh a, ka nui a. Awi, pi ber kha chu min ti kher teh suh. Ka ni leng tinge ka ti dawn che, nu ber ka ti dawn che mi. Lal U Valpui i awm dan hi chang hi chuan i va han ngeiawm thiam thei tak, bakah in la zei thei bawk si. Mami chuan, Ui U Valpui ka kawng vel pawh i kham lutuk a, ka khel vel zawng zawng pawh hi khawngaih takin min lo hmet peih ang em? E, peih e a, nang berin min hmet rawi tih te chuan ka hnial ngam nang. Chutiang a hnial ngam leh ngam loh lam pawh ni lovin i khawngaihna ka ngen zawk a nih chu. Tak tak a Mami, ka fiamthu mai mai nih kha. Hmet peih teh reng mai, khawiah nge ka hmeh ang che tah hian thutthleng hian ka hmet dawn che nge? Mami chuan, Ai thutthleng ah lo ka khumah min lo hmet teh. A tho nghal thar a. Thingpui hno vel kha chu tikhan rawn kalsan mai rawh nakinah ka rawn seng leh mai dawn nia. E, kawngka kha rawn kal nghal la, a chhan chu room ah kan awm daih dawn che miten lo kal palh ang. Kawngka chu phur zet chuan ka va kal a, Mami a room lama lut tawh chu ka va zui lut ve ta. Umm, bawk rawh le. Hmeh nat dan tur tawk kha chu nangmah ni sawi leh mai dawn nia aw. Ngawi rawh ka bawh hmain ka kekawr hi kan phelh thawl lawk teng. A lum lutuk tiin Mami chuan a kekawr chu a phelh a. A mal lah chu no nalh em em mai leh nghal. Chutia a kekawr a phelh chhan chu ka hrethiam nghal mai. Mami hian a dik tak chuan ka lakah hian eng emaw sawi chhuah ngam si loh beiseina a nei a ni. Mahse chuti maia chet han lak lah chu ka tan lah a ngam awm bik bawk si loh. Thawk kan la halh a, Mami chu hnung lam chu kan hmeh sak a. Valpui ka mawngah pawh khan i duh chuan i thu thei nia. Chutia tin a nana chu a mawngah chuan kan thut sak a. A hnung vel chu kan hmet a. Oi, va han nuam thei awr awr tak e aw. Ka dam nghal sawng sawng mai. Ka malthlah hnuai lam ka chawn vel te kha hmet vek rawh aw. Mahse ka ke lampang kha chu min dim ve deuh la. A mal lampangah chuan kan hmet thla a, a chawnah te kan hmet thla zel a. Mami nuam ti lutuk chu a rawm deuh ta ar ar mai. A let chho zawnga ka hmet chho leh chu keipawh ka insum thei ta lo. I lian lo viau nangin Mami, mi hmeh hi ka thiam loh vang leh ka tih ngai lo vang ka nih vang aniang. Ka chau ve deuh tlat mai tiin chau zawi deuh ni awm tak chuan a hnungah chuan ka bawk ka bawk zawi thla deuh hnawk a. Mami chuan Ui, U Valpui, i rih ka rin tehlul nen ka rin ai ni zang a ni maw? Kei 70 lai chu ka ni ve sin ti daih la Mami. Ngaihzawng hi tumah nei miah lo mi a? Mami chuan, Nei lo, ngaihzawng ka nei peih lo. A hma chuan ka nei ve thin a, mahse ka nei peih tawh lo. Ka ning ngaihzawng neih chu inbiak reng te ngai a, kei chu tiang lampang hi ka peih zawng a ni ve lo. Bakah ka ngaihzawng neih tawh te kha ka duh lutuk loh vang te pawh a ni ve mai thei bawk. U Valpui, a thar kha zep miah loin i duh tiraw? Natinge Mami chu zawhna mawlh mai chu min zawh a, ani leh a thar hi ka lo duh ta ila. Zep miah lovin tlang takin i thik dawn a mi? Mami chuan, Aw, ka thik ngawt ang, a ti ta phawng mai. A chunga bawh reng chu ka inthlahrun avangin a sir lamah a sei sir zawnga mu in ka mal erawh chuan a mawng takah ka khan a. Anih chuan Mami, nang hian kei hi i pa driver mai mai ka ni chung hian min duh tihna a mi? Chutah Mami chuan, Valpui, ka duh che. Mahse nang chuan bialnu i nei bawk sia. Bialnu nen kan in close lutuk lo, kan in ngaihzawn dan a nghet lutuk lo i ti nangin bialnu i neih thu i sawi fo bawk sia. I lakah kei chu ka inthlahrung a, i hriat angin kei chu lehlamah chuan mi inthlahrung vi ka ni loh ka lo ni ve deuh tho bawk si nen. Bakah ka duh loh ber chu maw mi inngaizawng, mi inngaizawng te laka tlak zep hi ka duh loh ber a ni a. Mahse mami. I nu leh i pate hian heng thu zawng zawng hian hriat vaih chuan i chung an thinrim dawn a nia. Mami chuan, Chutiang sawi suh Valpui, ka nu leh ka pate hi chuan min duat zia chu i hriat kha. Chuvangin maw, ka duh ang ang hi chuan min awm tir thei ang, ka sawi awmzia chu nang hi ka lo hmangaih chein ka lo duh viau che a ni tih an lo hria a nih pawhin ka chungah an thinrim lo vang ka tihna nih chu. Hlauhthawnna in ka khat a ka thin a phu dup dup mai. Ka kianga ka hnaih taka mu ve reng. Ka pute fanu Lalnunpuii, Mami chu fawh vawng vawng a, duh ang tawka han khawsakpui han sual sam nghal nawk nawk mai chu ka chak lutuk, mahse ka insum hram hram. Chutah Mami chuan, Vawiina i che vel, arm wrestling in tih lai te, tui i hleuh lai te, ka thiante mai pawh ni lo hmeichhe dangin a, Valpuia Valpuia tia an lo au vel che kha i hria em? Ka thinlung hi maw a mak lutuk. A lo na ve ringawt a nih chu le, i bialnu pawh ka ni miah si lo va, Valpui, ka zak thei lo tiraw? Zak thei lo lo ve Mami, i fel ka tiin i rilru tha ka ti a, i chungah hian ka lawm tak zet, chuan ka thiang khan i thiante leh midang bulah te pawh kei ve tehlul mai hi i unaupa angin min sawi duh te kha e, ka phu lo ka ti a, i chungah hian ka lawm lutuk. Lawmthu hrilh tur che. Lawmthu i hnenah hian sawi mawlh mawlh tur ka ni a, mahse kei chu lawmthu han sawi vel vak hi ka thiam ve lo va. Chutah Mami chuan, Keimah lawmthu sawi chu ka thiam alawm. Tiang hian, tiin Mami chuan ka biangah chuan a rawn fawp zeuh a. Khatiang ringawt khan maw lawmthu min hrilh dawn? Mami chuan, Khai a thuk leh nasa zawk a, lawmthu hrilh i la duh mi? Ti chung chuan Mami chuan min rawn fawp ta thut mai. Chutah zet chuan kei pawh ka insum thei tawh bik lo. Theihtawp chhuain ka lo fawp let ve a, kan inpawm nghal vawng vawng mai. Mahse kan awm dan chu tha lo ni a ka hriat avang leh thil eng emaw palh lo thleng ta se, keimah zawk chuan ka va tih huam huam chuan dik dawn lova ka hriat avangin a mami tu tawk ang, kan awm dan hi a tha lo, bakah kei chu ngaihzawng ka nei bawk si tiin chhuan lam chu kan zawng kual ve leh a. A dik tak chuan eng pawh ti dawn ila ka inpeih sa vek, ka duh vek, sex pawh hmang dawn ila ka duh nghal. Mahse, duh lo ang deuha han lan kual ve vel kha ka duh vang a ni. Chutah Mami chuan, U Valpui khawngaih takin bialnu i nei tih ka hria, ngaihzawng i nei tih ka hria. Mahse bialnu nei mah la, khawngaih takin i ta ah min siam rawh, ka duhthusam hi min tih puitlin sak rawh. Maw U Valpui khawngaih takin i hria em U Valpui? Driver i nih vang hian kei chuan ka en hniam lo che a, he i hmel mawina te, i hmel pa hrak mai le, i taksa, i pian mawi em em mai te, i miazia, i mizia leh i nungchang zawng zawng te nen i engkim mai hi ka duhthu i sam hliah hliah mai. Ni e, i vun rawng te pawh i inthlahrung tih ka hria, mahse kei chu hetiang hang deuh. Hang lampang deuh chak mai hi mipa chu ka duh zawng a ni. A aw pawh khawr deuh dar dar mai. Ngawi rawh Mami, a tha lo hetiang thil chu. I nu leh i pa in ni se min ring tawk em em a. Chutih lai karah kan lo inngaizawng a tiang zawnga kan lo khawsa a nih chuan an hre chhuak a nih vaih chuan he ka hna atang pawh hian i pa pawhin min ban tir nghal duh ang. Mami chuan ka hmuiah chuan a rawn hup chat a. Lungngai chu an ban lovang che. Valpui, tuman an hre dawn hleinem. Khawngaih takin maw? Khawngaih takin min mutpui rawh. I ta a min siam rawh. A nih loh chuan midang ta i ni ang tih ka hlau. Midang lakah hlauh che ka duh lo a chan che ka duh lo. Bialnu pawh nei mah la. Khawngaih takin min mutpui rawh. Ka thaw deuh halh a, ama lam hawi pawhin ka mu tawh lo. Ka mu zang thal ar mai. Ka chungah chuan a rawn bawk a. Chutah Mami chuan ngawi rengin. Ka sam thing chu ṭham a, mipa sexy tak mai hi chu i va ni tak em? Nang ang mipa hi lawm hmeichhia ten kan duh thusam chu i fit ropui si a, valpui zep miah loin hmeichhia engzat nge sex i hmanpui tawh? Tuma sex ka la hmanpui lo, ka awi lo i hmanpui tawh chiang lutuk, bakah i pistol zawng zawng kha ka hmu vek tawh a, i nei nalh ropui si, i nei lian bawk sia. Hmeichhia sexy hmanpui tawh te i tih i tih tawh te hi chu an lawm thei ngawt ang, an ngai veng veng thin lo ang che maw? Mami, khawngaih takin khatiang zawng kha chuan min ring lo hram rawh. Zep miah loin ka hrilh ang che. Hmeichhia hi pakhat chiah ka la mutpui. Kha pawh kha tihpalh thil thu a ni a. Tuna ka bialnu ka tih pawh chu ka la mutpui miah lo. Mahse ka mutpui tawh chu. A virgin ka hawn sak a ni lo a, a virgin lo tih ka hriat vanga mutpui ngam chauh ka ni a. Virgin ni ngat phei chiang chuan ani pawha ka mutpui miah lo ang. Chutah Mami chuan ka hmuiah rawn hupin, Chutiang midang i mutpui chanchin chu khawngaih takin sawi suh. A chhan chu maw, ka thinlung leh ka rilru nain ka thik palh ange. Mami chu tlangnel tawlh tawlh mai. Ka kekawr chhunah ka sam thing a khawih chu ka kekawr chhungah chuan a zen lut ta. Tah pawh chuan ka la insum chang chang a. Mami, i nu leh i pa ten an hriat chuan a pawi dawn a nia aw. An hre dawn hleinem aw Valpui, engtin ka an hriat ang, nangmahni hrilh dawn a mi? I hrilh a nih loh chuan kei chuan ka hrilh dawn lo va, hriat theihna tur a awm hleinem. A nih leh nakinah te hian eng emaw palh kan karah te buaina te lo awm palh thei a nia, chutiang hunah chuan nang hian thinrim ten i sawi chhuak palh ang e. Mami chuan i van a tak, i van duhawm zawk tak em, nang ang mipa hi lawm kei chuan ka duh. Mipa tam tak te hi chuan an hmeichhe tih tawh te hi intih theih nan an hmangin an sawi zut zut thin a, mahse nang chu chutiang mipa i ni ve dawn lo tih hi ka hre chiang. I fimkhur bawk si a, Valpui, ka duh che, ka ngaina tak zet che, khawngaih takin ka duhthusam hi min tihpuitlin sak hram rawh. Zan in hian ka mamawh che. Ka hria alawm i rilru thianghlim a, hmeichhe thianghlim chu tihchhiat i duh lo tih ka hria. Mahse Valpui, ka hrilh tawp mai ang che. Kei chu ka thianghlim tawh lo. Vairam lamah lehkha zir ten ka awm thin a, i hriat angin. Thianghlimna vawn him reng hi kei pawh ka tum a ni ve thin a. Mahse, ka vawng him zo tawh lo a ni. Amah khi ti em u Valpui? Chuvang chuan maw, engemaw chang hian chuan mipa mamawh ngawih ngawih hian ka awm thin a. Mahse ka nu leh ka pa te hnenah nangmah zawk hian min ti mual pho lo hram ang che aw. Ka thuruk vawngtu i nih chu i hria em? Ka ring tawk che. Ka nghawng velah chuan a rawn fuap a, a za ta ruai mai. Sana kan en a inkhawm ban a la hun lo deuh. An la bang dawn lo. Chuti taka hmeichhia zawkin min zem buai a, min zar buai a, za ta lutuk mai chu. Eng nge mawni le ka ti ve ta. A dik tak chuan ka chak lo a ka duh lo a ni bik reng reng lo. Mahse, ka pi leh ka pute ka hmai zah avang leh amah mami ngei pawh chu ka hmai zah avang a ni. Mahse chutiang taka zat takah chuan a kawr awmah chuan pawt phelhin a bra chu ka phelh sak a, a kekawr bul chhing te hak pawh chu pawt phelhin panty lawng chauh chuan ka awm tir ta. Chutah Mami chuan, Valpui, i nupui ang che in i duh tawkin min sawi sa rawh, i duh ang tawkin min suasam la, Hlimna leh lawmna min han chantir teh. Nuam takin min siam rawh aw, U Valpui. Min pawh meng phal tawh lo. I va han chak dawn lo rua em? Virgin ni ta la, hmeichhe thianghlim ni ta la chu. Eng ang pawhin min ngen la, ka ti chhe miah lo ang che. Mahse i thianghlim lo tih min hrilh tawh ta sa sa bawk a. Khawnge zan in chu kan chetpui tak tak ang che. Engtikah mah i theihnghilh leh tawh ngai lo tur hun nuam kan hmanpui ang che aw, ti rilruin. Ka thawmhnaw chu kei pawh chuan ka phelh ve ta mawlh mawlh mai. Chutih chhung zawng pawh chuan a meng phal lo. A tal deuh chhen a, rum deuh er er mai. Hmeichhe za dik tak zawng i nih hi. Ka thawmhnaw zawng zawng ka phelh zo a, ka underpant pawh ka phelh. Chutah Mami chu panty chu phelh sakin a bathroom chhungah chuan ka pawm lut a. A serh bawr vel chu keimah chuan ka va sil sak nawk nawk a. Kei pawh ka insil ve bawk a, chutah a khum lamah chuan pawm let lehin a khumah chuan ka mut ta. A rum awr awr a, a tal deuh sek a, a chakna a chhuak nasa hle tawh tih chu hai rual a nei lo. Ka bialnu Kimkimi nen hian inngaizawng nghetin inneih te hial tum tawh ni ilang chuan hetiang hian Mami lakah pawh hian ka che lovang. Mipa insum thei lo tak chu ka ni bik lo. Engemaw senah chuan ka insum thei ve viauin ka inhria. Mahse chutiang taka ka kianga hmeichhia amah lah ni se ka duh ruk a, ka lo it ruk em em lo ni ve bawk si nen. Zata lutuk chu ka insum duh ta bik lo. A khuma ka mut zang thal tir chu a taksa bawh zawng chuan keipawh a taksa ngheng chialin ka zal ve ta. A beng bulah chuan kan thaw lum ham ham a. A serh bawr vel chuan ka sam thing vel chu rawn nawkin amah zawk chuan a rawn tikang chho euh euh mai. A hnute velah chuan ṭham sakin a beng velah chuan kan liak vel a, Valpui i van zei tak em? Khawngaih takin chan in chu i nupui ang chiahin i nupui ang chiahin min sawng bawl rawh. A rawn ti tham ṭiak a, ṭawng pawh ṭawng fiah hlei thei tawh lo. A hnute tawn tawn chu fawh sakin kan liah zat sak vel a, nuam a va han ti tehlul em? A hnute atangin dul lamah liak thla zelin a tal sek tawh mai. A mal velah chuan ka zut thla ruai a, a dik tak chuan kei pawh chakna chakna tawp khawkin min nang cheng ve tawh a, mipa hrisel tha ve pangngai lo nih bawk si nen. Sana ka en a, ka pite inkhawm bang min rawn nan chin mai ka hlauh avangin ka chet vat vat a ngai tiin kei pawh chu muang thei ka ni tawh lo tiin ka infuih mawlh mawlh mai. Nakinah chuan hmeichhia tumah ka la tihsak ngai miah loh, kei pawhin sex video velah chauh ka la en thin a, ka la hmuh thin. Keimah ngei ngei pawhin a taka ka la experience miah loh chu Mami ah ngei mai chuan man chakna neiin Mami serh bawr vel chu tenchhiahna tel miah lohin a nawmna vawr tawp, nawmna tawp khawk siam sak tum chuan pawh chuan Kan liah sak ta vel. A nuam ti lutuk chu tal chen a rum deuh awr awr a. U Valpui khawngaih takin i ta min siam rawh. U Valpui, a nuam lutuk U Valpui, ka duh lutuk che. Te reuh te te chuan a phun sep sep a. Tawk fang a serh bawr vel. Kan liah zat sak vel hnuah chuan A taksa chu ka let thak a, a bawk khup zawnga awm tirin a hnungah chuan a taksa rem chiah chuan ka bawk zui ve a, amah pawm chung zel chuan a hnute chu kan hrawm sak vel tawn tawn a, a nghawng velah te chuan fawp ruaiin a mawng vel chu a rawn ti pawng tawk tawk a, Valpui muang teh suh, i tih tur ri tawh rawh, in va han siam nuam tak em, nuam vawr tawp min thlenpui rawh aw, nang ang em em a mipa zei hi. Ka lo mutpui ngai lo Valpui, i va han zei tak em? Ka duh lutuk che. Lalrindik, hnuai lam atang chuan ka samah chuan rawn ṭham tawn tawn a. A hmai sir sir zawnga kuai he in a hmuiah chuan theihpa thawpin ka fawp leh tawn tawn a, a mawng vel chu chang leh ka ben sak a, chang leh ka ṭham sak a, a kut vei lamin a hnute ah a nuam ti lutuk leh a chak tawh lutuk za vel ruai te chu. Lehlamah chuan ka tan pawh a hmuhnawm zawk hial mai. Mami chuan, Khawimaw haw i ban sek tak pahnih khan nghet deuhin min chelh rawh, min kuah rawh, min pawm rawh. Duhawm pa, keilo hmeichhe dang hi hetiang hian i awmpui ve ka phal miah lo ania aw. I ta min siam la, ka ta ni ang che. I hria em, driver i nih avang hian i lo inhmu hniam ringawt ang e. Ka tan chuan i hniam lo ania aw, ka Romeo, ka duh lutuk che. Ka kut tang lian tak chu la in a ka chungah chuan a thun a, ka kut tang pathum chu a ei ta bawrh bawrh mai. Hmeichhe za hurna avanga rilṭam an tih ngei chu nang ngei hi i lo ni e. I nu leh i pa te lah chuan i nihna dik tak hi an hre dawn der si lo a aw. Ti rilru in kei pawh chuan tawpsan ka tum tawh bik der lo mai. Aw lehkha ti zawng kha Zanrei story chapter thi chu lo ni ve leh ta a. Ngaithla tu ten ngaihnawm ngaihnawm i lo ti nge maw? Umm eng pawh ni sela naktuk ah maw remchang hmasa berah next chapter rawn chhunzawm leh vat ka lo tum dawn nia aw. Inzawhvaia chungah ka lawm em em a hun hman nuam vek ule.